El Dorado Chapter 6 Inchhung ka luh chuan a lo reh thuap mai. Thawm dim thei ang berin ka room lamah ka chho a, khawnge maw Nudini pawh hi a awm le? Ka nu lah vawiin a chawlh ni ni bawk si. Inbual faiin assignment kan neih te chu ka ti zung zung a, Zomuanawma nen kan in text pah zauh zauh bawk. A buai hmel em avang chuan keimah zawkin ka reply tawh lo va, mahse a rawn call nghal vat. Tinge min reply loh i buai em ni? a rawn ti a, a awri ka hriat chuan maimit chhingin ka thaw chhuak suai suai. I buai ka ring zawk a, chuvang a nia ka ti a, buaina a awm chuan rawn sawi rawh ka tih kha aw, i bialpa ka awm hi nuih zawh aw deuh hian a rawn ti a, keipawh ka khi ve sup mai. Tumah an lo awm lo va, hei room ah keimah in ka awm, na lamah i buai lo em ni? ka tih chuan a buai loh thuin min chhang a, rei fe kan inbia a, Kan inbiak zawh chuan a tlai duai tawh. Ruatpui, vawiinah in insual em ni? Ka pa chuan ka room-a rawn lutin a rawn ti a, ka lungphu a rang nghal dawt dawt. Engtin tak min ti ang maw? Umm. Hetiang lamah hi chuan inthiar fihlim i tum dawn nia, a hmingin professor te kan ni ve a, nang lah a ti tha pawl i ni ve bawk. Kan hmingchhiat leh that chu i kutah a innghat nasa a nia, a rawn ti a, ka bu ve nghat nghat. Chaw ei an peih tawh thu leh chhuk ve nghal tura min tiin min chhuahsan zui a. Ka pa khan a kim changin hria ni se min hauh hrep ka ring, min hauh loh danah a hming chiahin a hria a nih hmel. Ka awm dan hi ka ning riau a, chaw ei chakna pawh ka nei lo. College ah lah ruat i, inah lah u Dinpui a. Vawi khat pawh tiang buaina hi ka la hmachhawn lo. Ka u nen ngat phei hi chuan kan inhnial ngai ka hre hauh lo bawk. Zomuanawma avang hian engzata tam nge ka la hmachhawn ang ni? A bulpui berah chuan a lo ler lutuk vang vek kha a nia, ler lo ni se Ruati nen tiang hian kan awm lo ang. Ka u pawh hian min duhpui ve tho ang mawle. Naktukah chuan in nufa in va kal mai ru aw. Dinpuia pawh chawhnuah a rawn kal hman dawn kha. A remchan zawk nan dawr pawh an hotel bulah hun dan te kan ngaihtuah ve ang a, in tan pawh a nuam zawk ang. Chaw ei lai chuan ka pa chuan a rawn ti a. Chhan pawh ka chhang lo, a ruk tak chuan ka phur a, mahse U Dinpuia a rawn kal ve tur chu ka hu phurh ru riau bawk. Ruatpui, i dam lo ami? I va sawi ve? Ka nu chuan ka chal rawn dek pah chuan a rawn ti a, ka thu tha nghal awt. Ka tha alawm, ka mut a chhuak deuh a, ka ti thla rawk a, ka mut chu chhuak lo tak a ni, mahse ka chau. Chaw kha i ei mang miah lo, i thai kual vel mai mai a, ka nu bawkin nui chung chuan a rawn ti a, Ka lo nui liam ve leh ringawt. Naktukah chuan inrualin ka kal ang, an restaurant tih changtlun nana an bungraw hman tur ho en fel ka ngai tho. U Dinpuia chuan a rawn ti a, min rawn en tel kher bawk. Ka nu leh pa te hmuh loh chuan ka ner nghal nak a. Zomuanawma a awm ve dawn vang a ni tih ka chiang. Ka pa lah chuan tha a tih thuin a la chhang zui ta nghal a. U Dinpuia hi ka mil thei dawn tlat lo. In kutah ka awm a nia, Zomuanawma rawn text na ka hmuh rual chuan tukverh atang chuan ka va bih nghal a, bike nghengin a lo ding rum mai. Ka en tih chu a rawn hmuh a ni ngei ang, ding ngil vutin kut a rawn vawi a, ka call nghal zat. Dar zat te hi i hria em? Ka ti zui hlak a, a la rawn nui suk zui. Ka ngai che lawm, a rawn tih chuan ka nui leh vur vur mai. Tuman tiang teh tlawngin min ngaihthu an la sawi ngai tlat lo. Haw tawh rawh, ka rawn chhuak thei dawn lo ka tih chuan ka rawn lut dawn a ti ta mai. A ngai lo ka ti nghal chul a, a rawn nui chhuak nghal hawk. Awle, rawn luh i hlau em mai, ka rawn lut lovang. Nuih zah insum zet hian a rawn ti a, ka nui ve tak nangin nuam lo ka ti ngawih ngawih. La haw leh suh, ka rawn chhuk ang ka tih chuan a rawn hawi chho vut a. Ka khi suk. Ka room bathlar zim te ah chuan ka chhuak a, tukverh chu dim zeta kharin lei lam chu ka bih thla vung vung a. Zomuanawma chu a rawn phun deuh hluk. Rawn chhuk kher a ngai lo, va lut rawh, keipawh ka haw dawn, a rawn ti a. A thusawi ka ngai pawimawh der lo, ka rilrua awm chu chhuk ta ila ka chho leh lam tur hi a ni. Kal theih dan tur chu ka thlek vung vung a, bar ah a rah theih mai ka ring. Eng thil nge i hriat a? Call ka la hang up lo avang chuan a phun hluk hluk ri chu ka hre thei. Mahse, ka u room a a rawn luh hlau chung leh hmuh fuh hlau reng reng a awm ai chuan chhuah ruk ka thlang zawk. I inti na em? Ani pawh chu bangah lawnin a rawn dak tih hriat reng reng. A aw rawn chhuahna a hnai sawt emai. Lei lam ka thlen chuan thaw ka la halh a, ka chhuk rei tehlul nen ka rin aiin a lo hniam daih. Zomuanawma awmna tur enin ka hawi kual a. A lo awm dan ka hmuh chuan ka nui chhuak deuh ngei mai. Bang rawn lawn liam thei si lo, eng emaw a dawhkang a ni mahna, a lu chiah a rawn lang thei a. Ka awmna rawn enin a ring a rawn fan dawk dawk bawk. Min rawn hmuh chuan thaw huaiin a chhuk thla a, min rawn call tha leh nghal zat. Ka rawn chhuak dawn, i bike lo hung sawn rawh tiin a rawn chhanna pawh nghak lo chuan ka dah a, a phun hluk ri pawh ka hre pha tawh. Gate chu dim lutukin ka hawng them them a, a rawn rik deuh chuan Zomuan awm lah a rawn che nghal vut zel. Min man hlau a, a che sek te chu ka en a, mahse ani chuan kei ngawt min en lovin kan hnung lama kawngkhar leh gate te chu a mitin a en tawn deuh chen a. Ka awmdan ngaihtuah chuan ka nuih a za ru viau mai. Vawi khat mah tiang khan ti tawh suh. A bul ka thlen chuan min kuah thukin a ti a, nghet zeta kuah letin a awmah a hmai ka nawr nghal vak. Thaw ka lak rual chuan a rawn thaw chhuak nghal suai suai a. Min ti hlauthawng hman alawm, rawn chhuk sak mai che kha ka nap a, a tih chuan a awm zawn atangin ka nui ri hak a. Shit! Ka beng bulah a rawn ti nghal zat. Kan awmna hmun ka theihnghilh hman alawm mawle. Min kuah reng chung chuan a bike hunna lam min panpui a. Uopia a awm ve tih ka hre chiah, ka zak leh hnuhnawh mang e aw. Hnuchhui leh hunah mi in luh ruk a ngaih chuan ka rawn ruai ang che. Uopian a tih chuan ka sen nghal ap ap mai. Amah ang lo takin min nuih suk suk a. Anih chuan nichin khan Zomuanawma hian banga a rawn dah theih nan khan rahchhanah Uopia hi a hmang chiang mai. A kawr chung phelh a, a ben thuk thuk danah hian a hriat reng. Ka hmang alawm, ka ngaihtuahna ka lo sawi chhuah nge? Zomuanawma chuan a rawn ti sup a, a nui deuh bawk. Kei pawh ka nui tawi tak ringawt. Tikhan engtin nge Ruatpui in inhmu tawh tho sia, i lawn chho leh nghal mai dawn em ni? Uapian a rawn tih chuan ka hawi buai nghal nak. Ka awm dan chu min rawn enin a nui chhuak nghal hawk a, ka bula mi erawh a rum nghut thung. A rawn chhuak ta sa sa kan leng dawn. Nang chhuih Thangvala hi engtia awm nge i tum zawk? Zomuan awm an a tih chuan Uopia an der nghal sawk. Ka duh duh naah ka kal ang, in len dawn chuan kal vat rawh u. A kuta min hnawt chunga a rawn tih chuan nei ve lo chilpu ta luang dem dem. Zomuan awma chuan a la ti hman hram. A hnungah ka sih vak chuan ka kawngah a rawn hmer salh a. Ngei zetin ka en chho hrawk. Mithmul a la san euh chauh leh nghal a, sual thiam leh lutuk mai. Ka nei tep tawh, i hre viau ang. U Apia bawkin a tih leh chuan ngeiawm zetin Zomuanawma chuan, Ka nei tep tawh, i hre viau ang ti reng mai. Insiam chhe nawng nawng hian a ti leh a. U Apia a rawn thawh vut chuan min kalsawnpui nghal hmak. Hlau leh tho si. Khawiah nge kal i chak? Bike a ka lawn chuan min rawn thlek nghal zauh a. I duh duh na a ni mai, ti sepin a darah ka chal ka nghat a, ka thaw chhuak nghal ham ham. Ka phone ka en chuan dar 11 a ri tep tawh. Min rawn kuah la, a rawn ti a, tha deuh chuan ka kuah ve mai. Bike hi ka chuang ngai zen zen lo, Rinpuia khan an in ka kal hian min thlah thin a, college ka haw lam min thlah leh zauh thin bawk. Chu mi tih loh chu bike ah hian ka chuang khat khawp mai. Tihian ka chhuk ru a, ka u khan lo hre chhuak ta se, engtin tak min ti ang maw? Engvanga Zomuanawma hi duh lo em em nge a nih ka hrethiam lo. A lerh vang ni ngawt dawn se, tiang khawpa na khan min hauh ka ring lo. Nge nia, ka nu sawi ang khan thil dik lo a lo ti ang a, Zomuanawma hian chu chu hriain a sawi chhuah a lo hlau zawk ni ang. Mahse, chutiang ni thei chuan ka hre bawk si lo. Khatia muthilh ai chuan ka pawh muhil lo lo dawn che em ni ang? Nui nghawr dat dat a a rawn tih chuan ka meng chhuak riai riai a. Muangchanga thu chhuakin kan awmna lai chu ka en kual a, ka hriat ngai pawh a ni lo. Khawi lai nge a? ka ti nghal sep. Chhuk phawt la, ka zawhna chhang lovin nui chung chuan a rawn ti a, ka chhuk ve vat. Kan huan a nih ve hi a nuam reuh a nia a rawn ti leh nghal zat a. Ka enkual chuan kan thlang deuhah thlam ni awm tak lian deuh ka hmu thei a, a thim em avang chuan ka chiang ngam chuang lo. Bike signal light a off phei chuan a thim nghal hmuk mai. Mahse awm rei deuh chuan thla eng pawh a rawn fiah ta deuh. Perh pawng a rawn hram chuan ka phu zawk a, ka tawlh hnung nghal hrut hrut. Ka ṭih deuh reuh mai. Bakah kan tlan rei lo hle in ka hre si a, helai ramngaw deuh reuh hi kan thleng hman ang tih ngaihna ka hre lo. Hlauh tur a awm lo aw, ka awm hi. Kalna tur ka hre mai si lo va, hotel ah i duh ka ring bawk si lo nen, helai hmun hi ka rilru ah a rawn lang hmasa ber a. Ka hnung lam atanga min rawn kuah chung chuan a rawn ti a. Thlamah khuan i lut duh em? A rawn tih chuan ka bu nghal nghat. Ka kuta kaiin min chhuk thlak pui a, a phone torch light a on nghal. Veranda a awm thlap a, a chhung kan luh chuan thlam ni lovin in pangngai a ang zawk mah. Thuk te a awm fel at a, rap chung nen thleng silna pawh a in pangngai a awm ang chu kan ni ve vek. Khum ang deuh tur kerek chen vela sang hi kan piah ah chuan a awm bawk. Zomuanawma chuan lighter rawn phawrhin bati a chhi a, Meizial a zu ve thin emaw ni le? Ka ti rilru nghal rauh rauh. Bati chu rap chung tlema a sir laiah chuan a dah a, thlam chhung pawh a en zau tha khawp mai. Rawn kal la, ti zawi supin a kut chu min rawn pe a, ka ban nghal vat. Tukverh awm ang tak dap veka siam tho chu a hawng a, thla engin a rawn chhun nghal chiai. Chhuat chu beng fai thuk thukin a thu thla a, a hmaah chuan min thut tirin min kuah nghal hlu hlu. Thla eng lam en chung chuan kan titi dun melh melh a, kan awm dan chu a romantic ru riau ka ti. Bati eng phet phet te, perh puang hram leh thla eng no raih te nen zawng zawng hian in lamah harsatna i tawk lo tak tak maw? Rawn kun hniamin a rawn ti thum dut a, ka bu nghal nghat nghat. A thaw chhuak nghal huai a. Keimah avanga hetiang dinhmuna i ding hi a pawi ka ti khawp mai, vawiin thil thleng pawh Vanlalin min hrilh a. I thiam lo awm lo, keimah alawm thiam lo. Thil dang sawi ang, ka ti nghal zat a, sawi chhuah ka phur rih lo a ni. Naktuka an hotel-a kan kal tur chungchang sawiin titi ka vawrh a, kan sawi tui phian mai. An dawr an singsak dan tur te chu min hrilhin keimahni dawr pawh an hotel bul inruak hmang turin min ti nghal a. Kan tawng rei bawk a, kan haw meuh chuan dar zatin 12 ral a kai der tawh. A ngai te bawkin ka lawn chho leh a, Zomuanawma chuan chek tlak tlakin min en reng. Kan haw khan Uapia a thutna ngaiah a lo la thu reng a, rahchhanah a hmang leh te pawh a ni mahna. Ka lawn kai hnu chuan ka ban ka vei loh lova, rawn vei let ve zauhin an tlan chhuak nghal. Ka room ah tumah an awm lo avang chuan ka thaw huai a, intleuh thuak thuakin ka mu zui nghal. Zingah chuan Zomuanawma te hotel a kal tur chuan ka inbuatsaih a, Ruatpui i la hman lo em ni? Ka nu chuan a rawn ti lang lang. U Dinpuia a tel ve dawn avang chuan tha tho lo zet chuan ka chhuk thla ve hnak hnak a. Ka nu leh U Dinpuia pawh an rawn ding chhuak. Zomuanawma te hotel lam pan chuan kan chhuak ta a. Nilengin kan buai a ni tawp mai. En mai maia kal tur kha kan dawr tur kan en leh nghal ta sia, a chhung vel kan singsa vel bawk nen Zomuanawma nen pawh inkawm falna hun kan nei meuh lo. Mahsela pawi ka ti lo zawk, U Dinpuia a awm ve reng nen biak pawh ka be mumal lo. Zomuanawma chu a assistant emaw ni, mahnia a phurhnu khan a zui kual deuh reng a, mit chu a kham ve deuh. Kan haw lamah erawh a hman min thlah a, ka nu a awm ve avangin U Dinpuia'n engmah a sawi lo. Mahse a kut a hum ruh danah a lungawi lo hle tih ka hre thei. Monday hi tiraw Chambawp tawi u te man hlan kha motor khalh reng chung chuan a rawn ti a. Umm, i phei ve dawn em? Ka tih chuan min rawn en vut a. A kal dawn tih chu ka hre tho nain sawi tur a awm lo em a, ka zawt ve mai mai. Kan naute an ni ve a, kal ve loh te chuan Zobala a neih khalh hmak mai sia, nui chung hian a rawn ti a, ka nui chhuak nghal hak. Nang i kal ang tiraw? a rawn tih leh chuan ka kal ngei ngei tur thuin ka chhang a, a bu ve nghut nghut mai. Chami ti unau hi pathum an ni a, U Zoa a upa ber a, a dawtah tuna pasal nei tur hi chuan an nau ber hi Chami a ni. Tuna pasal nei tur hi chu ram dangah a awm nasat avang hian ka nel vak lo. Mahsela helama a awm changa ka va len hi chuan min be ve seuh seuh zel. Ka sawi ngai ka sawi nawn leh ang, buaina a awm chuan rawn sawi la aw ti leh supin min rawn fawp a, ka chalah a rawn fawp leh nghal. Nang pawh tluang deuhin haw rawh aw, chuan Monday chu inhmuh kan tum dawn nia ka ti let sep a. Min en vung vung hnuah chuan a rawn nui leh ta suk a. Min rawn fawp nghal tawn tawn. Ka thiam ang tawka chhang letin kan thawk a cham dawn lek lek thleng kan infawp a, kan inthlah chuan kan nui dun hak mai. A kham awm loh thin a rawn tih chuan lai lutekin ka hawisawn nghal daih. A nui chhuak nghal hawk a, a banah ka beng nghal taih. Va lut tawh rawh ka thlen hunah ka rawn call ang che tiin min thlah a, keipawh ka chhuak ve nghal. A tlan liam chu ka en zui leh vawng vawng a. Vawiina a assistant nena an awm dan te kha i lo hmu em? Ka u chuan inchhung ka luh rual chuan a rawn ti rum ul a, ka thaw chhuak nghal hak. Hmu e, enge buaina i neih? ti fakin ka en chho hrak a. A rum chhuak nghut. Kha pawh kha a bialnu tho a ni lo ang tih tu nge sawi thei? Ngaihtuah pawh a ngaihtuah tawp loh che kha, a ti chhum hmuk a. Amah vang hian a bula awm ngam lo ka ni reng si. Ngei zeta ka u chu enin ka inhersan hmak. Tiang ni tur tih hriata lo inpawm tir chut tur hi nia, tak zet hian. Zanah chuan U Dinpuia a chhuak a, ka nu leh pa room ah an awm reng bawk. Nu Dinila a haw tawh bawk si. Kan in chu a reh hian a reh ngawih ngawih. A hma chuan ka u nen sitting room ah thuin chess kan khel dun thin a, ka chak loh hlauin ka rak teng tung zel. Ka chak lova min pen a tum apiangin kan in um kual a, kan thawm bengchheng thinin ka nu leh pa ten min rawn hau leh nge nge thin. Mahsela chungte chu hmanlai a ni vek tawh. Inchhunga bengchheng em em thin te kha kan inhal chu a ni ta mai si a. Hei hi ka thiam loh nge ka u thiam loh pawh ka hre lo. Ka thiam lohna chu awm tho mahse ka inbur bun vek thei bik lo. Ka u pawh hian Zomuanawma hi min pawmpui ni se kan tha dun ni mai tur hi a nia. Lunglenna in min rawn tuam chu ka duh lo ngei mai. Ka awmna step atang chuan kalsawnin room lam ka pan a, ka phone a lo thim nghal chiah. Zomuanawma leh Chami miss call a lo awm a, call hmasak zawk tur ka hre mai lo. Chutia ka en vung vung lai chuan Chami zawk chuan min rawn call a, ka la nghal vat. Call che lah hian vawi hnih hi a ngai ziah, a rawn ti hlak hlak a, ka lo nuih liam mai mai. I u in a hau leh che ami? a rawn tih chuan ka thaw chhuak nghal halh a. Tlaiah khan kan inhau ti ila, hau chiah chuang lo, mahse kan inti thinrim tho. Tunah chuan a chhuak a, ka ti sep a, ani pawh a rawn thaw chhuak hawk. Rawn riak mai la kan buai tho va a tih chuan ka inngaihtuah vung vung a. A hma pawhin ka riak thin tho a, min hauh chu ka ring lem lo. Mahse ka u chuan a chhan a hre chiang dawn sa a. Naktuk zanah zawk ti ila. I u te inneih chhuan lamin ka ti chu phun nung nung chungin min pawmpui ta tho va. Rei fe kan inbia a, ka phone pawh a sa vung vung thei. Ka phone dawhkanah ka dah thla leh chiah tia Zomuanawman min rawn call a, nichin khan a rawn ti sek tawh. Mahse Chami nen kan titi a laklawh em avangin ka la lo kha a ni. Ngati nge i va la har ve? a rawn ti pawr lutuk. Thawk a la hrawk hrawk pawh chu ka hre reng, inthiam lo lutukin ka lei ka chhuah zuk ringawt. Speaking to someone else nena chuan inbe zan khua thak rawh u, ti bul hmukin a dah daih a nih chu. Miss call ka en chuan 20 chuang a lo awm. Chami nen khan eng em em nge maw kan sawi le? Zomuanawma chu ka call leh nghal vat a, rang zetin a la leh tho si. Sorry, Chami nen kan titi rei deuh va, ka ti a, a rawn thaw nghal huai mai. Mipa dang i bia emaw ka tia, a rawn tih chuan ka nui chhuak nghal hak. A rawn rum nghut a, I u nen in intibuai em? Thusawi rawn thlakin a rawn ti leh sup a, engmah a thlen loh thuin ka chhang. Amah avanga hetianga awm kan ni tih a hria a, a inthiam lo ve hle bawk. Tih belh chah sak ka duh lo. Ani nen pawh chuan kan inbe rei ang reng. A tawpah i chau ang tiin ama'n a off hmasa a, sawi ang takin ka sil deuh thum nen lehkha pawh zir tawh lovin ka mu zui nghal a. Thawh tan ni Chami te ina ka phei chu thenkhatin man hlan ni tiin sawi mah se ka tan chuan hnatlang chi khat a ni ringawt. Thlen ve leh atangin kan che nghal char char a, man eitu an lo tam ve bawk nen Chami pawhin ka ute inneih man hlan a ni tho a, awm mai mai teh ang a ti thei bik tawp lo. Thingpui kan lum a, kan sem a, kan sil leh bawk. Rawn kal thar an awm reng nen. Chuta karah tlai lama chawhmeh tur vel kan siam luak deuh bawk a, naupang tirh tur an awm bawk si lo. Chami lahin keimah tlawng min kawm bawk si a, hruai kan phone ve ta tawp. Inrinni lama ka chetna ka la sil em em leh nghal a, ka peih lo tih chi ni si lo, ka chau ngawih ngawih a ni mai. Chawhnu tlang herah chuan ka tlin tawh ngang lo a, Chami pawhin min hrethiamin a room ah min mut tir ta tawp. Ti harh suang che, mut a mamawh teh a nia, Chamin a ti hlak chu ka hre ruai ruai. Zomuanawma tawng thum bul bul nen. Men chhuah ka tum chu ka thei der lo, ka mut a la chhuak lutuk ringawt. Ka mutna khum a rawn hniam sulh a, Zomuanawma ka bulah a rawn mu tih ka hre thei. Rimtui nu, ka sam hnim vang vang chuan a rawn ti a, ka che nghal ṭalh ṭalh. Ka ti harh che mi? a tih chuan ka lu ka thing zauh a. Darkar chanve mutna hun i la nei, mu leh rawh. A sawi zawh rual chuan ka inlet thawk a. A rum nghal nghut. Ka lam rawn hawi rawh, a ti deuh hluk a. Muhil rawh min tih kha min ti buai suh, phak chuap chuan ka ti a. A ngaihdan a nih loh hmel ngei mai. Ka hnung lam atangin min rawn kuah vak a, engtia ka muthilh theih nge maw a rin ni? Mahse che tawh lem lovin muthilh leh ka tum a, a hnai lo nasa mai. Ka bula mu thawk lak chu ka ngaichang reng a ni mai. A muhil emaw tih laiin ka dul chu kawr chhanah a rawn chul a, inrinni zan Chami nen kan inbiak kha ka hre chhuak nghal rauh rauh. Nute khawih chungchang kha ka zawt a, min ṭim reuh zek a nih kha. Mipa te hian an ngaihzawng te hnute an khawih sak ṭhin tih kha mi zan aṭang khan ka hre ve chiah. Zomuanawma kut chu ka khawih sak a, a tawp nghal chu. Mahnia hnute khawih ka phal loh avang khan khawih min dil tawh miah lo kha a ni. A la khawih duh tho ang chu maw? Ka kut chu vawn hnanin muang changin ka kawr chhungah a zen lut a, ka huphurh leh zam lutuk chu ka ip ngar ngar. Zomuanawma chuan chetna chang pawh a hre lo, ka thil tih tur a ngai chang a ni tawp mai. A kut chu lak chhoh sak zelin ka bra chhanah chuan ka nghah sak a, min hmu thei chuang lo tiin ka insiam che nghek. Ka sak a ni. Ani lah chuan phur lutukin a rawn ṭham a, hnung lam kilhna a rawn phelh nghal hmiah. Ka khawng nghal awt chuan a che pawh a tawp leh nghal chut, a inthlahrung hle si a ni mahna, rawn kilh ṭhat leh a tum a. Mahse, a ngai chuang lo, ka lo ti ban char a. Ka rin aiin a lian a rawn tih chuan ka ke lam chuan ka tlawh nghal chawrh, mi mah zah tawh mahna ka laiin a la rawn nui suk a. Tikhawp hian khawi a phur tih hria ila, mahni te khan intibuai miah lovin kan haw ni mai tur. Mahse a zahthlak ka la ti tho tho. Chamin chawi an buatsaih tan thu phone call a min rawn hrilh chuan ka chhuk nghal tur thu ka sawi a. Ka bula mi lah chu hnute khawih kham lovin lungawi lo zet hian a phun nung nung reng a, amah chu enin ka nuih ta tawp. Naupang ti tau chiah chiah hi a ni mai. Kan inzui thlak chuan step ah U Dinpuia nen kan intawk hlawl ka phu chiang teh asin. Zomuanawma chuan ka kawnga kut rawn rawlh lutin a bulah min pawt hnai hrawk a, U Dinpuia chuan Zomuanawma kut awmna chu a en deuh ngur bawk. Ka lila dam zet hian Zomuanawma chuan a rawn ti a, ka bu nghal nghat. U Dinpuia chu kan kalsan a, buaina a siam ngam dawn lo tih ka chiang. Mahsela, engvanga helai hmuna rawn lang ve hlawl nge ka hre lo, chuta karah choka kan luh chuan Zomuanawma bialnu hlui U Zo birthday zana mi kha ka la hmu zui. Zomuanawma POV. Choka kan luh a ka mihring hmuh avang chuan ka ding deuh hman a, mahse engah mah ka ngai leh ta lo. Zobala te nen an inkawm thin miau avangin a rawn haw ve a nih ka ring. Muanawma chu inhmuh a va khat ve, hei a thar em ni? Zang va a a rawn tih chuan ka ner nghal nung a, min be ngam zawk hi ka tia. Chhuak leh si mai ang, che tur an tam em hi, Ruatpui bulah chuan ka ti a, ani ei rawngbul laia mu reng ta chu chhuah a duh bik der lo. Ka awm dan a nuam teh chiam lo, ka ex leh ka bialnu te an khawsa dun dawn chu a nia. Remruatpui ka tawn atang hian a hma a ka lo khawsak dan kha ka inzahpui ta viau mai. Lo va chhuak zawk rawh, hmeichhe chet hun a nih hi, tiin amah chuan min kai chhuak a. Awm a phur loh zia ka hmuhpui reng, mahsela hmeichhe chet suau suau laia lo awm ve reng kha dikin ka hre si lo. Buaina a thlen chuan min rawn hrilh nghal ang che, ka ti leh nghut a. He thu sawi chhuah hi ka ning viau bawk. Khawi hmunah pawh buaina a awm chuan tih vek a ngai a, chu pawh keimah avang bawk. Tawngka a min chhang lovin a bu zauh a, Becky khan buaina a siam dawn lo tih hre mah ila, Dinpuia a awm ve miau avangin engmah sawi lawk thei a awm lo. Zobala room ah Opia te nen kan pathumin kan awm a, inhnuai lam chu naupang chiau thawm leh puitling titi mur mur te, nutling nui thler duai duai thawm a inpawlh nuk mai. Becky nen khan in inthen em ni? Zobalan a rawn tih chuan ka melh no lo viau, a hre daih tawh ang chu ka tia. Then turin ka ti thlu thei hram, mi ze thup thei deuh ngaihzawn a tha ngai lo. Opia chuan a rawn ti a, Zobala chuan min rawn en nghal vut. Ngati nge a, a fel fu sia a tih chuan Opia zawkin kan inthen chhan a lo sawi a, mak a ti tih a mitmeng atangin a hriat reng. Becky te chu nula fel leh nungchang tha kha a ni miau va, tianga bialpa nei reng chunga Mipa dang laka a awm kha a ti atan a mawi tlat lo, mahsela a ti chu a ni si a. Tihian i nau chuan pasal a neihsan mai che chu a nia, nang lah chuan bulfukna i la nei der si lo ka tih chuan Zobala a rawn nui nghal suk a. He pa pui hian bialnu tal a neih hunah khum ṭawmpui tur chu ka nei chauh ang, Opia a melh nghal zauh, ani lah a lo ner nghal sawk. Chu a rang lama chet lak vat a va ngaih hmel ve. Opian a tih chuan Zopala a meng phawk ngei mai. Nangpui hi tunge sawi rawh ti hlutin Opia lam chu a pan a, a ni lah a nui duh lek chauh. Tunge? Zobala'n min rawn en nghal haw mai. I nau cham bawp tawi ka tih chuan engtin a ti hlukin Opia chu a en a, pakhat lah chuan min rawn melh khui khui mai. A ni tak tak em? Zobala chuan a awih hlawl lo nge a rawn ti leh ang he haw a. A ni sawn dawt bak a sawi lo, Opia chuan a rawn ti hluk. Dawt ka sawi tawp si lo a. Mahniah pawh a college haw tur i va lam reng kha. Ka hauh pawhin i ṭan hlur a ni lawm ni? Tia ka sawi chu min ngei hmel teh e. Amah hi kei anga zei te chu ni se an innei ṭep tawh ang. Inti thei zet a tiin ka thu awn duai a. Zobala lah chuan ding chungin min en chhen, 99 a ang. A va mak teh daih vi mawle, pawilo, mak pahlawh nei ka nei dawn a ni mai. Zobala'n rawn ti hluaiin a thu thla ve nghal zat. Lo phur ngawt suh, an la ni chiah lo. Opia vek hi lawm zei lo tet ṭut lutuk a, ka tih chuan Opia chuan lukhamin min rawn vawm nghal chawrh. Thu dik duh ber tur hian thu dik ka sawi lah hian min ngei hmel thei sia, nui thaw chung hian ka ti a, Zobala pawh a nui ri sup. Tak takin engtin nge in kiss dawn hian in tih in inhrilh lawk thin em? Opian a rawn tih chuan ka thu chhuak nghal hluai a, Zobala erawh a rawn nui chhuak nghal hawk hawk. Bawia a va buai thlak em? Nui khur dawt dawt hian a rawn ti a, keipawh ka nui ve tho. Kum 28 mi hian in kiss dan a la hre lo chu a nia. Mahse lehlamah a awm ve tho, ngaihzawng leh a kaihhnawih lamah hi chuan a hul ve em a ni. Hrilh chawp ngai kher nang, kan awm hnai a kan in kiss tawp ka tih chuan Opia chu a ner sawk a, chu bak bak tih dan enge awm vak le? In awm hnaih tawp chu a ni bawk lo, film ah ka en a an mai mi chhing thin bawk, tlaw lutuk a rawn ti hmuk a, tunge maw Mengkura in kiss ngai reng reng le? Tiang chu sawi ngaiah pawh ka lo hruat hleinem. Chu i hriat em chu engvangin ngei zawh? Zobala lah chu a la khi thaw reng mai. Aw, in tih dan ka hre ve duh mai mai alawm. Aw Pian a ti hluk a, hei papui hian cham bawp tawi a kiss chiang mai. A nih leh nang engtin ngei tih ve ka tih chuan min rawn en vut a. Nimin khan tih ve ka tum a, mai mitchhinga tih ve ngei ka duh sia, mahse a hmui ka hriat theih loh ka hlau va. A rawn tih meuh chuan ka insum thei ta bik lo. Zobala nen kan nui nghal hawk hawk. Aw pialah rawn tlak puiin in awm lo ti bung hmukin a ding zui a, kawngkhar lam a pan zui nghal. Chaw ei kan peih tawh dawn rawn chhuk ru tia Champawp tawi kawngkhara rawn dak a hmuh chuan laklawh deuha rawn inherin a vawi nghal thauh thauh a, a lu thak lo pui a hiat nghal nauh nauh bawk. Chami a la awm reng bawk nen phone a khawih der leh ta tawp. Zobala nen chuan kan insum thei reng reng lo. Police officer lai meuh han hmuh chu a nawm dan a dang zar mai. Khawi maw ka lo lut tih ri ka hriat rualin Remruatpui a rawn lut a, min lo pan chuan nui thaw chunga ka lo en chu a hrilhhai hmel ang reng. Rawn chhuk rawh tih pah chuan min pawh thawh a tum a, ka la thu lui tlat. Khawi tho rawh i rilṭam lo em ni? a rawn ti leh nang nang a. Pawt thutin ka mal chungah ka thut tir a, Zobala leh Opia an phun hluk ri chu hriain ka nui nghawr dat. Khawi maw zahthlak lutuk chuk ang? Ka awma rawn nam vak chuan a ti hlak hlak a, ka thlah chuan a tho rang teh e. Amah chiah i ko bik a. Uapi te, rawn kal ve rawh le, Cham bawp tawiin Opia a rawn ti ve a, Opia lah a lai nasa mai. Ka naute duat rawn kal rawh le, a kut vuana a tih leh phei chuan hawi ngaihna reng a hre lo. Lalcham leh ni vang mai maiin an lai chu a nia, he nu hian a zar hneh dawn chiang khawp mai. In ninawm, muanawm, khawnge hruai kha? Zobalan a rawn tih hluk chuan ka bula lukham Opian min vawmna chuan ka vawm ve chawrh. Ka ching leh hma chein a thuai hman ang che, ani khu hlau hle rawh. Bakah bialpa a nei, ka ti khur khur a, ka nau tan ani anga mi ler hi ka phal teuh lo. Ka ngaihtuah zawh chiah chu ka ngaihtuah nawn leh vung vung. Kei pawhin Zobala anga ler ka nau tan ka duhpui lo a nia. Dinpuia pawh hian a nau tana min duh lo hi a awm ka tihpui ta khawp mai. Mahse ka thlah dawn chuang lo. Chhuk ang, ka bulah awm tlat ang che, Remruatpui chuan a rawn ti hmuk a, amah ka en lah chuan min la en rum em em mai lehnghal. Thil thleng a awm em ni? ka tih chuan a thusawi chuan ka nui a ti za ang reng. Chamin Becky a awm sia, a ngaihtuah miah lovang che, a lo ti a ni awm a, ka pawm char char nghal lo ah. In va rei ve rawn chhuk ta che u, Vanlalin kawngkhar rawn hawngin pawr zet hian a rawn ti a, kan tho nghal ṭuah ṭuah. Ka nauin min rawn koh zet chuan kan ding chhuak nghal mai alawm. A va den tak ve, Zobala bul kan thlen chuan a rawn ti sur sur a, Vanlali chu enin ka nui nghal suk, Nau Siali a nih hi. A tam zawkin an lo dawh tawh. Ka hmaah Remruatpui chu din tirin a hnungah a kawnga vuanin ka ding a. A rawn hlawi thla leh pawp thin. Mahse a ngai te bawkin ka vuan leh zel tho. Ngaihzawng nei ngai lo a nih avang hian inngaizawngte awmdan a hrethiam lo tih ka hria. Hnute khawih pawh a zak tlat a nih kha. Mahse amah ti Remruatpuitu kha a ni ve tlat. Ka bulah awm rawh ka ti ringawt a nih kha, ka kungah vuan rawh ka ti tel lo. Mi zingah leh nghal. Ti tawh miah suh. Chaw eia kan thut dun lai chuan a ti deuh hlak a, a chaw ei lai chu ka en ngur. Pawm chung che a ka barh nghal lo che, ka tih chuan a chaw hmuam lai a rawn phuh thawt, a khuh zui nghal bawrh bawrh. Ka bula tui awm chu thlit sakin ka pe a, chu pawh a hak leh tho. Mawla ka zak lutuk. A hakna avanga a mittui hru mawlh mawlh chung chuan a rawn ti zui bai bai a. Enge maw a kawnga ka vawn a ngaih theih loh viau teh vei. Khawi maw? tiin ka hanky chuan a hmui bul vel chu ka hruk sak a, a hmai a sen tar mai. Khatiang kha sawi pawh sawi tawh suh a rawn ti a, ka ngai pawimawh der lo. I la ei dawn em? ka tih chuan a thleng chu a dah sawn hmak. Ka ka atanga chhuak mah ni se ka ten deuh, ka ei tawh lo mai ang a ti sep a, a la puar hauh lovang. Hei rawn ei ve mai rawh, thut hnaih leh zualin ka ti a, min rawn en chho haw a. Ka tihfiam a ring emaw ni reuh le? Ngawti nge khatia mi en? ka ti leh sup a. I ti tak tak em ni? a rawn ti ta reng a. Ti tak tak e, i ei tlem si, i ril ṭam ang, ka tih chuan min hne lovin ka chawthleng chu min ṭawmpui ve mai a. Midangin min hmu thei chu ni se a zak leh ngawt ang. Mahsela kei chuan min hmu se ka ti tlat a nih chu. Nuam ka ti riau a, ka ngaihzawng tu maiin ka chawthleng min la ṭawmpui ngai hauh lo. A vawi khatna tak meuh meuh a ni. I ei ve mang miah lo, thleng kan tah chuan a rawn ti a, a inthlahrun hmel ngang mai. A mak lutuk, i ei khan ka puar ve zel a nih chu ka tih chuan awih lo lutukin a ner sawk a, ka nuih nghal suk. Kan haw nghal dawn em ni ang? ka tih chuan min rawn hnial vat. Bungbel vel sil kan la ngai dawn, i duh leh lo va haw mai la. Kan bul vela chaw la ei ho chu a en a, a huphurh tih hai rual a ni lo. Man eina mai maiah tianga puia tih kher hi a tulna ka hre thak lo. Tih dawn ro ro te chuan ei rawngbawl tur leh thleng sil tur te rawih telh tur alawm. Ruatpui hahzia te hi an hre lo em maw ni? Zak thei lo hlawm lutuk. Khawnge Chami te ho pawh kha an awm le? Sil vat vat a haw a hmun ka duh ti nang nangin a hawi kual a, nichin khan ka lo tir bo hman khang lang a aw. Call la ka tih chuan a phone a indap rak rak a, Chami room ah ka dah daih. Khawi maw i phone ka lo hmang mai a sawi zawh rualin min rawn dap rawk rawk a, ka phone chu a la chhuak ngei. Mahse lock screen a thlalak ka hman avang nge tawp chutin a en deuh vung vung. Keimah ka ni em? Min rawn en in phone chu ka hmai zawnah a rawn lek nghal va va a, ka nui nghal suk. Nichina a muhil lai kha ka hmang zui nghal kha a nia, Pathiana hriat loh avang chuan min rawn zawt a, ka hrilh ve mai. Mahse call hmain Hruai leh Chami chu an rawn lang hman. Zomuanawm Hruai hi rawn riah tir ve mai la, Ruatpui pawh a rawn riak dawn a. Min tlawn zet hian Lalchamliani chuan a rawn ti a, Ni dawn tak. Ka riak dawn tak e. Remruatpui chuan hre chhuak zawk ni awm tak hian a rawn ti hluai a, ka en nghal vut. Nula an riak chhuak ngai lo, ka lo ti a. Aw, a nuam ve alawm, nizan pawh ka riak daih tawh, a rawn tih zawm zat reuh a. A riak chhuak tih hria ila, nizan te khan lo len tur hi a nia. Lalchamlianin Remruatpui chu a signal zauh chu ka hmuh hmaih lo nasa. Hruai pawh chu riah tir ve mai la. Remruatpui bawk chuan a rawn ti ta reng a. Min en kiau bawk. Vanlalhruaii ka en lah chuan kan thusawi hre lo ang hmakin a phone a khawih mial mial ve reuh hlawm hian a. Lalchamliani chuan Remruatpui bawk chu a kheuh leh zeuh a, a phu deuh zuk leh nghal. Maw nang chu i fel kha i hmel tha si, i phal chuan i duh duh hunah rawn ding ti hlipin ka beng bulah i khawih dawn nia a rawn ti sep a nih chu. Chu zawng ka hnial phal nang. Zingah rawn haw har suh ang che, i hria maw? Vanlalhruai. Vanlalhruai i en chung chuan ka ti a. Ka rilru tak chuan riah a tum lovang tih ka hlau leh hnuhnawh. Remruatpui thil sawi avang khan a nih chuan che vat vat ila kan mu nghal daih dawn nia, Zomuanawm lo va chhuak tawh rawh i hnawk. Lalchamleni chuan min mamawh tawh lo zetin a rawn ti thawt thawt nia mawle. Remruatpuiin a hnute ka duh duh huna ka khawih theih tur thu kha chu sawi lo selang chuan an riak khawm lo chiang ang chu. Lalchamliani lah hi fing ker kawr reuh lutuk. Khawi ka lo thlah ang che, khawnge U Apia te kha? Remruatpui chuan a rawn ti vat a, kan chhuak nghal bawk. Opia pawh U Api i ti tho sia, ka hming pum hian min ko lawl lawl bik a, ka ti deuh hmuk a. Midang inngaizawng hi kan ang lo thei chiang a nia. Mite chuan Duata, Bawihte, Duhlai tih tein an inko a, keini ve chu hming pum a ni deuh tlawng mai. Ka bialpa ka u duh hleinem a rawn ti hlak a, ni ve leh tho mai. Kan inkoh dan hi thlak ila, Duata min ti la, Duati ka ti ang che ka tih chuan a ding dat a, amah si chetin ka ding ve nghal. Duata a? Chutiang te chu a? Duata, Duat, ka duh teuh lo a ṭhing a rawn ti deuh hmak a. A ṭhinna enge ka ti deuh hmuk. Zomuanawma, Remruatpui, kan hming a nalh dun em hi, inko mai mai ang, a sial daih zawk, hlim zet hian a rawn ti a, a nui hmel ka hmuh chuan ka nui ve leh ta ringawt. Nia, a sial daih zawk, mi tih loh dan zel hi a tha. Lai thleng hi a ni mai, Chami leh Hruai an buai lutuk ang, garage kan thlen chuan a ti a, tumah an awm chuang lo tiin ka pawt hnai a, ka fawp nghal vawng vawng. Hriat chhuah zawk ka nih avang chuan a hnute chu ka ṭham sak zauh a, a awm sawn rang ngei mai. I ai em ni miin min hmu anga sin ti ruaiin a hawi kual a, a chezia chu ka en reng, min rawn enin min meng deuh dawt. Ti tawh miah suh a rawn ti leh hlak a, ka tum bur mai. I duh duh hunah i khawih dawn nia min ti a ni lawm ni? ka tih chuan a mitmeng a buai nghal nak. Kha te chu Hruai a rawn riah ve theih nan ka ti mai alawm. A tawp lam chu a riat nawi vel mai mai. I sawi tawh i sut thei tawh lo ti leh hmukin ka khawih sak leh hram a, tih theih nei hek lo le, min en rum ul ringawt. A ni mit beng rum mai mai ka hlau lo nasa. Rum el tiang pawhin min en mah se ka khawih thei dawn tho tho. A luh dawn chuan ka fawp leh zauh a, na zetin a hnute ka hruam sak leh. Min ngei hmel teh e, ka khi khum vur vur a. Muanawm, min rawn tih ri ka hriat avang chuan car a ka lut tur pawh ka tawm nghal chut. Tinge ka rawn call leh biak che hian min chhan duh miah lova? A sawi zawh rualin ka bul a rawn thleng nghal. Ka chhana chhan tur che i hria em ni? Ka ti bung hmuk. Thil thleng vang khan min ngaidam hram la, ka ti nawn leh tawh miah lovang. Ka bana rawn vuan chung chuan a rawn ti a, ka thaw chhuak nghal hawk. Thu tawp ka sawi chian tawh viau kha ti leh hmukin min vawnna chu ka phih thla a. Motor a ka luh dawn chuan kawngkhar a la rawn vuan ta tlat leh nghal a. Enge ni leh ta ka ti chhuak luk, khawngaih takin a rawn ti leh a. Ninawm teh sek hian ka sawi nawn tawh dawn lo min ti buai tawh suh ti hrawkin motor atang chuan ka chhuak a, Zobala te in lam ka pan leh nghal. Haw hmasa phawt se ka haw ve chauh ang. Mahse, garage a rawn lut te ka hmuh chuan ka ding nghal chawt. Rei erawh ka ding lo. Dinpuia te lam chu panin an hmaah ka va ding a. Remruatpui a vawnna chu phih thlak sak hlawkin ka lamah ka la nghal hmiah. Zawnga rawn ti hrawkin Remruatpui chu rawn vawn leh a tum a. A kut chu ka lo ben per sak pawp. Remruatpui pawh ka hnungah a biru nghal chawi a. Vanali leh Chami pawh kan awmna hmun an rawn thleng chawp chilh ve nghal. Remruatpui rawn kal rawh, i riak chhuak dawn chuang lo, Dinpuia chuan a rawn ti hrawk a. I thu a awm bawk lo, ka hnunga mi lah chuan a rawn ti ve hmuk. Rawn kal la ka tih chuan rawn kal la a ni mai, Dinpuia chuan a rawn ti leh hrawk a, rawn ban leh a tum a, ka lo dang chu duh lovin ka hmaiah a rawn hnek nghal chawrh. Ram Dinpui! Remruatpui chuan a rawn ti chhuak nghal tuar a, Chami leh Hruaia pawhin min hnaih chilh rang ngei mai. Engtin maw min ko va? Pakhat chuan tiin a pan hnai a. Remruatpui ka hnunga awm tir ka tum chu duh lovin ka hmaah a rawn ding zawk a nih chu. Ve reuh hian, Lo va lut rawh ka ti chhum hmuk a, Remruatpui chuan min rawn thlek nghal vut. I tha tiraw? Ka hmai rawn khawih chuan a rawn ti a, a u chu rum fe in a en zui nghal. Tikhan min en hlek suh. Dinpuia chuan a rawn ti nghal tuar a, a nin a ngai pawimawh der lo. Lo va lut rawh, dam deuh zawk chuan ka ti a, a kalsawn duh thak lo. Remruatpui ka tih vin thawt chuan Min rawn en nghal dawrh. A mitmengah a rilru nat zia ka hmu thei. Va lut rawh le, engkim a tha dawn alawm engmah a thleng dawn lo. A hmai bulah chuan ka kun hniam a. A chi ai hmel mawlh mai chu hmuh hrehawm ka ti. Ka duh lo, a rawn ti nghal tiau. Ka sawi thin kha, ka awm hi engkim a tha dawn alawm, ka ti leh sup. Vandali leh Chami chu ka en nghal zauh va, anni chuan hrethiam nghalin Remruatpui chu an rawn pawt hrang nghal vat. Ani lah chu a tang deuh tlat a. Mahse a pawttu pahnihte saw an chak zia ka hria, an hruai thei hram a. Tan ang hmiang, Dinpuia chu ka nuih nghal sup. Zawnga, vawikhat pawh ka nau hi lo khawih ve tawh suh, nang hian i phu hlawl lo. Ka kawr awma rawn thamin a ti seh chilh nawk a, ka ner nghal sawk. I nau angin i en tak zet a maw? Ngeiawm zeta ka tih chuan ka khabe a ri leh chawrh. Hrep che hian ti hrawkin ka hnek ve nghal chawrh. Kan insual zui chu a ni nghal mai. A ni zu rui mai mai hi ka hlau chhe te eih lo. Remruatpui hi a nau angin a en lo tih hi ngaihdan ka neihna a rei tawh. Mahse a unaunu a nih miau avangin dik theiin ka hre lo. Tuna a chet dan leh ka tawng a huat danah kha chuan a duh a ni tih ka chiang tawh viau. Muanawm khawih tawh suh thla rawh, Beki chuan a rawn ti that a, ka ngai pawimawh hran lo. Remruatpui keimah avangin a lo hau ru fo tih ka hria. Mahni inthiam lo takin hun ka hmang reng a. Mahsela, ka thiam loh a lo awm bik hauh lo. Ama rilru put hmang dik loh vang hi a ni zawk. Zomuanawm eng thil? Ni lo, khawi, khawi thlah teh tho rawh. Remruatpuiin bah nawk nawk hian a rawn ti. Dinpuia chu vawikhat ka hnek leh chawrh. Ka tho zui nghal a. Becky chuan buaipuiin a thu hniam vut a. Keiin chi ai tih hriat lutuka min entu a kuta ka hmai rawn khawih ruaitu chu ka en ngur. A u a ngaihsak hauh lo, chu chu ka tan chuan lawmawm nasa tak a ni. I tha tiraw na i nei em? Engmah a thleng dawn lo i tih kha. Ṭah aw lutuk hian a rawn ti a, ka kuah bet zui nghal hmiah. Engkim a that vek hi ti supin a lu ah chuan ka fawp nghal vang vang. A tha lo, engmah a tha lo, insual hian eng rah tha mah a chhuah lo. Ka awm zawn atang chuan a rawn ti tiau a. Chhang tawh lo chuan thaw ka la nghal suai suai. Midang ho pawh garage ah an rawn pung khawm a, mi an haw rem tawh lam a nih avangin an tam hran lo. Remruatpui chuan Zobala te in lamah min hruaiin Chami room ah min luhpui a, ka hmai pem te chu damdawi min hnawih sak a, a hlauhthawn lutuk avang nge a kut a khur der der mai. Engmah hlauh tur a awm lo ania, hei ka that em hi a kut dawmsak chung chuan ka ti a, min en lovin a kun a, a mittui a luang thla nghal zung zung. Keimah zawk tap tur ka nih laiin i tap daih a, nui suk a ka tih chuan a rawn nui chhuak ve hak. Fiamthu thawh hun pawh i hre lo em mai, a hmai hup thawkin a rawn ti a. Hey, tap tawh lo la, i tah reng chuan ka tahpui ve mai ang che, thu tak deuhin ka ti a, ka kuah a. Mi tap thlem dan hi ka hre lo, Vanlali pawh kan tet lai khan ka tahpui ve tawp zel kha a nia, tunah a tap ngai tawh lo mai pawh a. Keimah vang vek, tap khur dar dar a a rawn tih chuan a nih loh thuin a bekah ka hmuiin ka nawr nghal tawk a. Ka u kha khatiang khan chhang lo ilang chuan tiang hi a thleng miah lo vang, a rawn tap chhuak hlawp hlawp a. A u nen an inkawm nasat zia ka hria, amah pawh hian a fak thin tih pawh Vanlali tawngkam atangin ka hre thin. Tuna an awm dan hian a rilru a tina ve khawp ang. Khawi i pem kha ka lo hnawih zo ang, a pun reu reu ange a rawn ti a, awmsawnin damdawi a ban leh nghal zat. U, i tha tiraw? Vanlali chuan hlauthawng lutuka rawn ti lutin ka hmaah a rawn ding a, ka lo nuih sup. Nui reng reng suh, i insual ngai lo zia ka hria, a rawn tih nghek chuan ka khap nghal vat. Remruatpuii ka en zauh chuan hrethiam takin a ngawi ta hle hle. Mahse, Remruatpuii chuan hrehawm a tih zia chu ka hmuh hmaih lo chiang khawp mai. Ka rawn riak ve mai dawn ka tih chuan an meng phawk dun nasa. Engvang? Vanlali pawh chuan a rawn ti haw. Engvang vak ni love, ka thianpa inah ka riak dawn a ni mai alawm ka tih chuan Vanlali chuan min ei loh hmel fe hian a ner nawng nawng. Opia, Zobala leh Chami te an rawn lut a, ka that leh that loh min zawt nghal luai luai. Chhan pawh ka chhang tha peih lo. Naupang insual an chhungten na an neih leh neih loh an zawt chhen ang hi ka inchan ber. Mahsela keia insual ngai lo berin kut ka thawh kha chu anmahni a thawng ve a ni mahna, ka pian tir ata vawihnih ka insualna. Opi riak ve nghal mai ang. Ti hi chuan ka nuin min sawi sak belh palh ang ka tih chuan Lalchamliani leh Remruatpui tih loh chu kan nui vek. Ka nu denzia hretu kha an ni miau va. Zanah chuan kei Zobala leh Opia te Zobala room ah kan mu a, Remruatpui, Lalchamliani leh Vanlali te chu Lalchamliani room ah an mu thung. Remruatpui nen in text in kan inbe reng a, Opia pawh Lalchamliani nen an inbia a nih ka ring, a hmai a la eng em mai. A tukah chuan hma deuh takah Vanlali leh Remruatpui nen kan chhuak a, kan inah kawi hmasain Remruatpui te in lam kan pan leh a. Ina haw chu a hreh ngang mai, mahse college kal dawn chuan inthlak ve te a ngai si a, an exam a hneih tawh avangin class thulh mai mai chi lah a ni bawk si lo. A dinhmun ngaihtuah chuan ka khawngaih khawp mai. Ka lawm lutuk aw, tluang deuhin i haw dawn nia, A tih ziah danin a rawn ti leh a, chhuah tum chu a kutah ka vawn sak a, min en nghal vat. Ka rawn kal ve ang, ka ti a, a ngai lo, buaina a pun lun zawk ang, a ti nghal vat. Lut lo pawh ni ila buaina a awm dawn tho tih ka hria, ka tel lova mahni chauva a tuar ka phal reng reng lo. Mipa ka ni a, ka hmeichhia chu ka venhim turah ka dah hi a ni tawp mai. Thu dang a sawi hmain ka chhuak vut a, passenger seat atang chuan mak ti fe in min en reng. A kawngkhar chu ka hawn sak a, maimit chhingin thawk a la vang vang a, a thaw chhuak nghal hawk. Ka ti tak tak a nia, luhpui ka ngai lo, a rawn tih chuan ngai pawimawh duh lovin ka kai chhuak a, a tang zui ta bik lo. Inchhung kan luh chuan a nu leh pa an lo awm a, Dinpuia erawh hmuh tur a awm lo. Nimin lam thil thleng an hre lo a ni mahna, engmah an sawi lo. Remruatpui chu room-ah insiam turin a chho vat a, a pa nen chuan sitting room-ah thuin hna chungchang sawiin kan titi dun zui a. I hmai chu ngati nge i va bel ve? a rawn tih chuan ka hmai chu ka khawih zauh a, Remruatpui band-aid min bel sakna ka khawih fuh chuan ka nui nghal sup. Eng ni love, niminah ui bauh lai ka nang palh alawm mawle, ka tih chuan ui laka fimkhur a tul zia min hrilh nghal luam a. A fapa ka sawina a ni tih hria se, ti tak hian thu tha min la hrilh tho ang em le? Remruatpui a rawn chhuk chuan an college thleng ka va thlah a, Lalchamliani leh Vanlali an awm avangin college lamah chuan ka ngaihtuah lutuk tawh lo. Ani hi chu anni pahnih anga tharum hmang ngai lo leh midang bula tawng tam lo, zakzum deuh tak hi a ni reuh a. Mi pawi sawi hlau chi, mahse ngal lamah erawh ngal ve tak a ni tih ka laka a khawsak danah hian ka hre chiang. China ah i chho leh nghal ang chutia ka office a ka luh chuan ka ti hluk. Bob Kokhera lo thu chuan min lo nuih sak a, a mizia hi ka ngaina thei tawh lo, ka hmuh dan a dang vek tawh. Naktukah ka chho dawn, ka rawn hmu zuai che, a tih chuan ngai pawimawh lo zetin ka thu thla a, hna ka khawihsan mial mial. Muanawm ka thusawi kha chhuak rawh, eng ang pawhin sawi hnem mah la, ka thutlukna a ngai reng. Chuan ka dem vak hran lo che, kei pawh eng vak ka ni bik lo. Mahse kei chuan khawih nawn leh tumna che ka pu hran lo, ka ti nghut a, remruatpui ka nei tawh a hmeichhe dang ka mamawh tawh lo. Awle, hlim deuhin aw, rawn ti sepin a chhuak zal zal a. Khawngaihna chin chu ka nei ve tho mai. Mahse, ka rilru hi a kir mai mai tawh dawn lo. Remruatpuiin keimah avangin a u nen an inkarah khi a siam a, a u thiam lohna tel tho mahse, keiin Remruatpui ka ta ah siam lo ni ila, a u hian a rilru put hmang ti lang lovin hlim takin an awm dun reng thei ang. Mahse tun kan thlen tawh avang hian Remruatpui tan hian din tlat a venhim ka duh. Chan ka tum lova, ka ta midangin min chuhpui ka duh hek lo. Chuvangin Remruatpui hi thlahthlam ka tum lo bur. Sir, tlai lamah hian kan fapa birthday kan lawm dawn a, hna banah rawn kal ve ula, ka sawi lawk lo na chu in rawn kal ngei ka beisei, Irene-i ka assistant chuan a rawn ti a. Rawn kal ve ula a tih danah Remruatpui a sawi tel ve tih ka hre mai. A nipui hian a duh ngawt ange maw? Amah ka lo rawn ve chhin phawt anga ka tih chuan min nuih nghal vur vur a. Remruatpui hi chuan lawm lo tu pawh hi a nei vak lo a nih hi. Amah ka hrilh chuan rin ang ngeiin a zahthlak emai, kan chhungte pawh an ni lo a rawn ti reng a. Keimah chauva kal i phal em ni? Kal lo mai rawh. Kal ngei ngei ka ngai sia lawm. Kal kher enge a ngaihna, i ler vang bak va ni suh, a rawn tih chuan ka rum nghut. Ka ler tawh bawk lo aw. Ka ler i duh loh chuan rawn kal ve mai rawh. Ka thil sawi chu fuh ti lutukin ka nuihpui vur vur. I sual si, tih te hi a rawn thawn a, ka nui chhuak nghal hawk. Tawngkam lah a bei naupang chhia thei reuh lutuk. Ka rawn lam ang che. Inthlak buai kher a ngai lovang ka tih chuan min rawn hnial vat. Ina haw kher a tum a nih hmel a rawn kal ve dawn tho chuan tiin ka pawm sak a. Zobala bulah hna an ngah leh ngah loh ka zawt nghal vat. A lan danah chuan Dinpuia hlau ka ang zawk mah. Mahse buaina ka duh ber lo. Remruatpui thlamuang taka awmtir ka duh mai chauh a ni. He mite hi ka rawn lam tel dawn ka ti hauh lo, ti chhum hmukin Remruatpuii chu ka en ngur. Naute hmuh laia induat nuam hek lo. Vawiin chiah ni dangah a thleng tawh lovang, chuti lo chu ka rawn kal lovang, a ti ve nghat. A hnunga ding Vanlali leh Lalchamliani te chu rum lutukin ka melh kur a, min la tham loh hmel em em mai lehnghal. Lut rawh, Remruatpuii chu tih khum hmukin passenger side ka hawng a. No, a hnungah ka thu ve dawn, chuti lo chu ka kal lo vang, a tih chuan duh lo lutukin ka pawm nawlh a, ka thut luh tir nghal hmiah. A rawn tawng leh hma chuan ka khar nghal tawp. Lut ru tih ve kher hi enge in ngaih ziah? Te dun ropui si, ti bung hmukin motor ka kal hual a, anni pahnih chu enin an check dun tlak tlak mai. Te dun miau hek mawle. Te dun miau hek mawle. Remruatpui te chu model ang zaih. A hnungah ka thu dawn ti tia Remruatpui chuan a ti nang nang a, rum zeta ka va en chuan sir lam a hawi nghal hmak. Kan lungawi lo hlawm bawk a, kawng tluanin tumah kan tawng lo. Lalchamliani kan thlah hmasa ber a, Remruatpui te inah kawiin thil thleng danglam awm hauh lovin kan inah kan kawi leh a, ka nu chuan min ti zak khawp mai. Chhun chhunah nupui rawn ru haw ngawt elaw? Inchhung kan luh rual rualin a rawn ti a, Remruatpui hrilh hai ta lutuk chu Vanlalin hnung lam atangin a lo nuih kur kur. Lawi that chhun in hmang dawn tihna mi? Zanah te rawn hruai ta che, a tih leh phei chuan kei ngei pawh hawi ngaihna reng ka hre tawh lo. Nu, an inraw hleinem, sawtah an kal dun dawn a, an rawn lut kawi lawk a nih hi, Vanlali chuan nui chung hian a rawn ti a, ka nu pawh a hawi buai hman. E, a, he pa hi chu a bula hmeichhia tawh phawt hi sawi zawm theih zel a ni bawk si, chuvang mawle. Ka sawi dik lo vek chuang lo, tih awm loh pui pui a ti nasa em mai, a ti leh hlawih hlawih a. Nu, ka ti nghal hmuk. Enge enge? Mami hi awm lo se min chhang leh tawh ang chu mawle. Ka nu tak hi chu aw, sawi awm leh awm loh a hre bawk si lo. Lut ang, ka room ah rawn chho ve daih rawh. Ka nu thusawi chu ngai pawimawh tawh lovin ka room lamah ka chhohpui a. Ka nu hmui ti sawi nawng nawng pawh ka hmu vek. Ngawihsan hi a tha ber mai. Room kan luh chuan Remruatpui chuan min nuih deuh chhen a. A thil nuih hre lem chuang lovin ka nui ve leh ringawt zel. Tinge i nuih reng a? ka tih chuan a hmui an hup leh rih a. I inhmeh lo a rawn tih chuan a thusawi tum ka man mai lo. I nu i va han hlau em em ve mawle tiin a rawn nui chhuak nghal hak hak a, ka kiai ve sup. Ka nu hi chu kan chhungkaw mafia gang leader a ni miau a. Nui reng rawh a nui hmel en chung chuan ka ti sup a. Nui reng rawh ti zo chiah a nui tawp nghal hmak. Nui leh rawh i nuih khan i hmeltha lutuk ka ti leh sup. Lai zet hian a hawi sawn a, a mit chuan en tur a zawng nghal ruai. Min en la tiin ka awm hnaih a, min hnungchhawn zawngin a ding zui hmiah. Mahse a ding rei lo, ka kuai her a. A lai hmel hmel tha zet chu enin ka nui ri suk. A khabe chu dawm sakin ka kuai dak a, a maimit chhing daih mai. A rawn men chhuah chuan, I hmel tha lutuk ti thawp satin ka fawp zui a. Min chhan let lawk lo avang chuan a kawngah ka hmer sak a, a thiam ang tawkin min chhang let ve tan tan a, a zei loh ang angin min ti phur. Zomuan, harh chhuak thut ni awm tak chuan a rawn ti tham tiak a, a dara lu nghatin ka thaw chhuak nghal hawlh. I sa vek, i khua sek em ni? a rawn tih leh chuan chhang lovin ka pawt hnai leh hrawk a, hnuai lamin a dul a nawr run chu a hria nge a ip nghal chawih. I, i, awm tha ang, a ti bah nawk a. Hmeichhe nih chakna ka nei dawn dawn alawm mawle. Anni chuan tisa chakna a chhuah pawh a, hnuai lam tuar hrehawm an nei ve miau lo. A dara lu nghat reng chung chuan a thawmhnaw te chu kan siam that sak leh a, awm hla deuhin a kawr pawh ka hak that tir leh. Amah ka en chuan a zak hmai sen leh a zeizia chu keiin ka lo lawm em em thung. Lo awm rawh kan ti lawk. Ka taksa la danglam lo lutuk avang chuan ka tawng ka chhuak pawh a seh chilh deuh nak. Mahse ka inthiam lo chuang lo, ka duh vang reng a ni bik lo. Min chhan tawh loh avang chuan inbual turin ka lut a, ka rohlu vang vek hi ka inbual rei phah. Ka va chhuah chuan a lo ding reng, min hmuh thut chuan rang lutukin a hawi kual nghal a, min hnungchhawn zawnga dingin bang te chu hmuhnawm tih hmel fe in a thlek dauh dauh a, a nungchang hi ka lawm telh telh ni maiin ka hria. Khi sukin ka closet lam ka pan nghal a, Irene-i khan min lo nghak rei viau tawh ang, mahsela kan tlai chhan tur ka ngaihtuah hian tlai nawn awn awn pawh pawi ka ti hauh lo. Kal ila ka tih chuan min chhang lovin kawngkhar lam a pan nghal a. Mahse inhnuai chhuk dawnah min lo nghak leh tho. Ka nu awm lo ni se chhuk thla a min haw san daih ania ka rin. Ka va pan chuan min en lovin a ke chhipin chhuat chu a thai kual vel mai mai a. Lawm lova nui chu mi a an tih ang hlauh, min lawm hauh si loin ka nui reng mai. Amah avanga mi a nih pawh hi ka pawisa tawh lo a ni ber mai. A bul ka va thlen chuan min en zauh a. Muangchangin kan chhuk thla dun thauh thauh a. Choka kan kal pelh chuan Vanlali leh ka nuin choka kawngkhar atangin min rawn bih thla tih kawngkapui darthlalang atangin ka hmu thei. Irene te in kan thlen thleng chuan kan tawng tawh lo hrim hrim. Aw kan thian leh kharh kharh thin tih loh chu thawm dang a awm lo. Ani chu a tawng tam lo sa, khatiang thil a thlen hnuah kha chuan tawng hmasak a ngam dawn lo tih ka hre reng mai. Mahse, eng nge maw kei hi sawi tur hlawl ka hre lo. Midang chu nise kan titi leh mai mai ang. Pangngai takin kan awm leh tawh ang. Mahse, midang a ni lo. Remruatpui a nih miau avang hian sawi tur ka hre lo a ni. Motor ka hun fel chuan chhuk a tum nghal a. Mahse, a kut ka vawn sak chuan phu dawrin a che tawp chut. Tikhan lo thu rawh ti supin ka vawnna ka thlah a, chhuak hmasain a thutna lam kan hawn sak nghal zat. Ka gentleman riauva ka hriat, a kuta kaiin ka kalpui a. Khatianga i ṭan tlat chuan an hlau palh ang che, an in luh hma chuan a beng bulah ka ti a, min rawn melh nghal nghek. Nangmah vang, a ti hrawk a, ka lo nuihpui ringawt. In lo thleng maw? In van chhe lo ve. Irene-i chu rawn chhuakin min rawn pan vat a, ka bula ding a hmuh chuan a nui nghal sang. Remruatpui lah chuan a en duh hauh lo leh nghal a. I rawn hruai lui ni lo maw? A rawn tih chuan chhang lovin ka nui sup. Heta kal tura kan intlawn nasat zia hria se, a nui nasa fu ang chu le. In rawn kal thei chu ka lawm lutuk, chuan ka lawmpui a che, ti zang leh vahin a kut a rawn phar chhuak a, hei hi chu kan office a lawmpuina kan inhlan dan a ni. Ka chipui let tur ka kut lak ka tum chu Remruatpui teh reuh chuan a hum bet tlat reuh. Amah ka en lah chuan hmun dang a hawi daih leh nghal. Ruatpui, nu insum lutuk a ka tih chuan a thil tih hre lo ang maiin min rawn en a, ka nui chhuak ta hawk. Hei hi ka assistant Irene-i chuan saw lai mi saw a fapa nuihza aw taka ka tih chu rang zetin ka kut a vawnna chu a phih hlawk a. Irene-i pawh a rawn nui chhuak nghal hak hak. Remruatpui zak leh awmngaihna hre lo sen ṭawn ṭawn chu ka khawngaih let ning zawk. Lehlamah min hauh nat ve zia ka hriat chuan ka chhungril hi hlim avangin a lam ti ila ka sawi sual lo nasa ang. Ruatpui nuam ti deuhin awm ru aw, midang ka naute an rawn kal dawn a, kan ngaichang lawk. Irene-i chuan nui chunga sawiin Remruatpuii chu a en a. Ani lah chuan en pawh en let ngam lovin hnuai lam bih ngur chung chuan a bu nghat nghat. I thlang thiam lutuk, nui vur vur a tiin ka banah a rawn beng fiam a, ka khik khum sup. Irene-i chuan min kalsan ta a. Lut ila, Remruatpui en chunga ka tih chuan ka hnungah a rawn sik vak. A na a nia ka tih chuan haw leh mai ang a rawn ti sep, ka nui chhuak nghal hawk. Haw lovang a nuam dawn tlat ka tih chuan Zomuanawm tih leh min rawn ben a rual a, nui hawk hawkin ka kuah khawm nghal vak. A kawr chhan atang pawhin a hmai sa vur ka hre thei, mi bik a nih hi. Inchhungah kan inluhpui thei hram. Midang an awm vak lo avang chuan Irene-i pasal Sawma bulah kan tap chawt a. Patiti vawrh thiam ngang a ni bawk a, Remruatpui nen pawh an inbe thei phian. Remruatpui hian tikhawp hian tawngkam a thiam ang tih ngaihna ka hre lo. Sawma nen chuan thukhun khan pui pui an sawi dun a, an knowledge a zau dun ngei mai. Kei management lam bak tuipui lo hian zirlai naupang hmasawnna tur leh khawvel mi ropuite thu an sawi chu ka man phak lo nasa. Tlaiah chaw kan ei a, ei khamah thu khawmuang lovin kan haw nghal. Hai hawt luatah haw dawnah Daniela birthday gift pawh kan inpe leh hnuhnawh a, an nupa lah chuan min fiam zuk zuk reng leh nghal. Chhungkaw hlim tak an ni tih hi an inbiak dan leh An inngaihsak tawn danah hian a chiang reng mai. I puar bawk maw i ei tlem riauvin ka hria ka tih chuan a puar thuiin min chhang a. An ina a haw tur a phur lo thin lutuk hi kei pawhin nuam lo ka ti khawp mai. Kan inah rawn haw mai la ka tih chuan phawk zetin min rawn en a, thu tak zetin ka lo en thung. A chi nang a ti nghal hluai a. Haw i huphurh viau anih chuan ka nupui rawn ni mai rawh, buaina a awm lo vang a. Ka thusawi ngei pawh chu ka inawih lo. Tihian ka nupui ni turin mahni lawka ka ngaihzawng ka sawm chu a nia, mahse inchhirna ka nei lem lo. Rilru fi mi pu lo a nih kha, ka tha a nia, engmah a thleng bik nang. Ka lut dawn, nang pawh haw tlang nghal la, ka sawm lut ngam lo che, nui li hak hian a rawn ti a, ka khi ve nghal sup. Awm hnaihin a hmui leh a chalah ka fawp a, a chhuak ve ta chauh. Tlan chhuak phawt la, ka lut ang a tih avang chuan ka tlan chhuak a. Kawng peng ka thleng tep tia ka thil hmuh avang chuan brake ka rap nghal tuar. Motor atanga chhuakin remruatpuite lam chu ka pan phei a.